Ole voin chu hei tun laia boruak nei lian tak mai MPSC chungchang kanon thlir ve dona kan thlir na tlang atangin voin ni achuan hei kanon thlir na tlang atang chuan MPSC lam thiam lo nia kan hriat point paruk tele MZP thil nor kan thlop lo na te point pasari kanon nei dona MZP hian MPSC ne na hian demand an nei ni demand pathum an neya point thumin anon ti a chu MPSC lampang hian anon chang ani hei chu social media hin tama kan share vek kher lawanga amaro chu heng point sang MZP lam thiam lo le MPSC lam thiam lo nia kan hriat anga te po hian karon sailang don thawa amaro chu ale kha hi chu ti hian video a hian zoi mongin kan tikalanga a share du tan chuan share thei kha an tho dona amaro chu kanon share vek kher lawanga kha chu a share du kha chuan a video hin lo en mai don nia MPSC lam thiam lo nia ka hriat ve te kan soinga apakhat na chuan candidate document upload kim lo te khan engtin nge post exam na tang khan form an fill up thei ti kha amak ka ti ni chan chu written an exam te phei chuan exam fee po an pe vek ani khati ang document ti kim si lo kha enga ti nge an software kha a detect lo thei ti kha MPSC lam thiam lo nin ka hria written te hial an zia ka then te phei chu written a te pon lo zia tling hial ni in langa hei chu adik lo le ani chuwang chuan MPSC lampang hian on system hi an enfial le ngai ti kha pakhat na lo ni ta se apan hi na chuan exam 210 an mani exam tura subject a document an nei ki mani chuan an exam direct to si ni result an publish don khan enga tinge an ni point in enfial le lo annual reject le tur tho si khan enga tinge result an ti chu ma khan an en mai lo ti kha an ma ni lama an tai mak tok lo wang ni in ka hria ani lo pon written exam a khan mission khat kha an lo ti tling lak lo to ni result po an lo publish vek to a interview turin lo ko vek to ni chuta chuan document kha an lo upload kim lo ti an hriat chuan enga tinge an ti sual to lak lo kha chuan applicant te vator tir mai lo khan an ma ni khan hei chu kan system hi diklo na omani hi chu wang chuan hei chu an document upload hi engemaw fel lo na omani mai theya kan lo titlang lak lo to sia exam te kan lo exam tir veka exam fee po kan lo pek tir vek to sia chu wang chuan hemi big hi chu hriat thiam na nen ti in offline po in an document kha an submit tir mai tura khangaya achan chu MPSC lam lekha hi chuan court case te po anon soini amaro chu court case te chu tranhmuna zir hi ani velu to kani right to equality te anon soilanga article 16 equality of opportunity in matters of public employment ti te po anon ti ni hei te po hi anon soya amaro chu an mani po hian hei chu unjustified helu to court ma hei chu system failure ani a system failure awang hian applicant hi system in alo mudik lak lo to sia chu wang chuan ani hi chu exam po kan phal sak vek to a exam fee po kan pek tir vek to a ani hi chuan right ani ve thawa chumi chu ani awangin ani hi chu hei hi offline in exceptional case in keimani thiam lo ani wain kan ti se kota thiam an chang lutuk don hei hi chu MPSC lam thiam lo po thil poi thui lutuk ni in ka hria ni heta result publish vek to anma ani point na an join to khati ang chi te kha chu wasiam le ngai na kha om to lo ani mai theya amaro chu enga tinge ahun lai khan heti ang ngai to nei an nei lo court case te po non soidon ni chuan enga tinge anu kil te po chu tiang khatiang chu kan case ani a kota kalta se thiam kan chang te ngem ti te po kha zo om takani a anu kil te po in heti ang hi chu advice and pek thei ka ring kota chu an chak ngei na tur ni ka ngai hei chu chuan nam tling a ka ngai lo article 14 le 16 a hian an reject tak te po khan right an nei ve thawa hei chu MPSC lamina anon soi hi ke chu adik thei a ka ngai lo ni chuan a point thum na chuan written tlin harzia kan hria ni tin written a tlin ringot po interview tur tlin ringot po alom zia she tu kan tam lu to kani chumi zong paltlang nuwa interview tura ko vek to ni hial boxi kha
form fill up kim lo awanga in siat to box si lawa han in reject le kha chu ril run na thak lutuk do ni a MPSC lampang chuan an hre thiam lo mai thema se ke ni lo exam ve photo tan chuan hei chu a hre thiam lutuk hemi awang mai a han in reject le kha chu thil lo lutuk kha chu ani ve ni mi ril ruti na ni a chu wang chuan heti ang hi chu on the spot a ngai to chuan na chang a solution ngai to chuan na chang an hre lo hi chu MPSC thok te po hi in ngai to that le na tham ni in ka hria ni chuan a point li na chuan MPSC a khuan hun engemaw lai tang khan an exam controller ber khu MCS an ni dei mai ni an ni hi chu an nature of work a hian nalak hi a tir train a tel lo sim ani district an ron thoka SDC in chuan rural development a te an ni a chuan ti khan khati ang lampang char kha an thoka chuan a topa an ron kai sanga Mizoram exam poimo bera a controller a thu nei tu ber an ron ni le ringot mai hi a fu lo hlein ka hri ani hei chu an mani MPSC thok te po hian soise pan neya hei chu diktak chuan fu lo deuh chu a omani chu wang chuan MPSC a hian exam conduct chungchanga ton hriat nga tak te chu amma se an chunga an ron om hi a fu lo viau ni exam conduct thiam tak rual kha ron kai hroi ma sela an pu berin exam conduct dana experience anei miau lo chuan an na kha 30% in adik lo ngal ati ngamani chu wang chuan an ho tu pa ber kha apoimo lutuka pon lammi exam conduct chungchang experience nei mi lo anon lut ve ringot hi hei chu a fu lo viawa sarkar po hian enon le se chu ka ti ve khop mai hei chu achan chu tun main MPSC namuang le thil dang hi chu complain chu lom to thina amaro chu ki sual nga lutuk khati an han nei hi chu engemaw tak ki chu tu emaw tak ki chu diklo chu anom karinga chona pangana chuan an secretary po MCS IAS confer hi anin da le tlang pui bokani IAS direct hi an ron om ngai manglawa hei po hi an ma ni chuan tling le tha anin tia fing le fel po anin ti viawang ama ero chu mi puite na pon lama tang kan lo te na ber chu exam conduct na an oma engangin nge exam chu an conduct ti hi mi puiten kan lo enani MSc win an soyang hian kum kha chunga voi som paruk lai me an thil ti siam that ngai an nom hi an na hi an thlin lo kan ti chu wang chuan hei hi chu sarkar point a en that le ngai viu in siata chona point paruk na le MPSC lam thiam lo kan ti atop ber tan chuan MPSC hi thok tu po an pung ve zel ni tin exam po an conduct na satul tula exam conduct tur tam tul boka tin an thok ha boka zan lai thleng a tho po an nga ti po kan hria ni amai ro chu exam conduct a boi chur em mai ba kha result a chhuak har em thin te hi engemaw tak hi chu han siam that nga hi chu a om arin omani achan chu an ma nin paper an va check ani lawa application form ni se computerized vek to ani a khata khan mark kha an enter anga chu ta tang chuan ti khan an manage mai tura mi pui chuan kan lo ngai ni amai ro chu an na hi amuang em mai interview te po hi mun thuma te po hian nei te po hi atul ni na hriata chung te po chu sarkar po in ngai to hial sela tin chu mai ba ka chuan MPSC thok te nge po hi computer man tang kai jok dan le an ma ni na a management ate po hian anin toi thar le hle anga in ka hria ni tuna chuan MZP na an thil nor zinga le MPSC an phut zinga kalo thlop lo vete point pasari lai mai karon neya pakhanna chuan OTR kha cancel turin an ron tirngot mai ni hei hi chu anti fu lo OTR hi an ron mang te hi alom om lutuk ani ana chang ron hria te alom om lutuk MZP roi tu te hian kum khata competitive exam hi voi ngai mo ai tame mo te po ma chon ve se OTR kher hi chu pai an ron rothian karing lo ni achan chu atang khai lutuk ani exam do na pianga ma ni details fill up thara document upload thara
khate ti je kha a boi thak vel tu kani mizo te hian kan pe lo wang hian MPSC exam fill up po last minute a khanin hor khom to thin ni achan chu document ken khom te form fill up te khang ang kha kan pe lo ni chu wang chuan OTR ron om hi chuan thil hi ati fel fai thlom mai a hei chu MZP in pai anon ro thi chu an ngai to chiang lo ba ka an ma anin experience an nei lo zia ron tilangin ka hria ni ama ro chu ti rol chuan OTR te chu fel fai lo de te po alo amang chan chu khol thil te ani a tharenga kan ngai te poi lo that lo le chang te poi om thin ni ama ro chu ma kanon sei tong khan system failure ani chuan MPSC point on the spot a remedy asiam that dan anon ngai to chu zung ngai court case a po local se hei chu tiang khatiang chu kan tran chan dan tur ani ang ti na nen fel takin ngai to na ano siama manual an lo na isa hi angain ka sia tin ba ka a process boi thak lu tukte han edit le dona MPSC lamina an lo accept pot nga ngai te khatiang te mei ba ka khan zero light le applicant te poina anon complain na te hi lo ngai thla se feedback te hi la se mason pha nan te hian mangve thung sela tikha MPSC lampang po an mason te na tang khan apoi mo viewin ka sia ni chona point panina chuan OTR siam that na hi hun om sim ani tuna OTR siam that na ka ni hun in pek ni se ti MSU lamina anon soite po hi ani na taka chuan om sa simsima chuwang chuan tuna applicant an document upload lo te po hian an OTR hi an check non le mi alo ti na nia OTR kha siam that na huna oma khami huna khan an ni point in check non le se applicant zong te po hian in check non le se chu hun tam tak kha omani tuna taka no saruma thil ti le hun kal to wa siam rem le tum kha chu thil har sa kha chu ani to don ni chuwang chuan applicant te po kha an film khur kha angai ni chuna pathum na chuan OTR manga document submit to offline manga endik le ti te hi anon rota hei chu thil kal mang ani lo riau ani achan chu online in anti a thil engkima ol samna nan ti to ani khang online fill up zong mi singa chuang anon zia te hi offline na kan ti anti le vek don chuan an na khan thlin ngai na omlo chuwang chuan hei chu exam pe tu tur te kha an film kuranga ya tin mi institution na exam kan va pe don ani chuan an du dang kan follow an du dan nin kan ti ti ngai zong te kan ti felem ti te hi anin check uluk lu tu ka ngai zo kani chuwang chuan hei chu MZP na nor chhuat chi ani lawa zirlai te exam pe tu te kanin enfia kan film khur le zo kha angai ni tuna point li le na chuan zirlai form fill up thin kha mi singa chuan oman zirlai exam form fill up thin kha mi singa chuan om anon ti ni MPSC lampang hian chung zinga chuan mi zanga bor vel kha thil ti fel file no mani chumi chu ani wangin system kha adik lo ti kha pu har sa tariyo ani amaro chu system a chuan engemaw diklo chu om ve thei diklo lo om ve thei awanga tuna po boi ta noi kan nia ama ero chu henga ti diklo te application om zong zinga 1% vel chau kha ni tlatani mi film khur lo tlem te awanga hetianga thil ti noi hi chu a fu lo ve in ka sia chu wang chuan applicant te po kan film khurangai ti hi kan soinon le angai ni film khurangai tuna point nga na chuan sarkar na doktor chuan computer certificate nei te ngai ni chumiom je chu computer thiam te ngai ya tin thil tam tak kha an ngai to tel ve ngai ni lekha zir ringot kha ani lo ni lekha an jira an thiam em sarkar na an thokanga ma ni form tak ngel po fill up zo lo khan fill up kim lei thei lo khan engtin nge sarkar na kha chin felang mo ma ni application form po ching fel thei lo khan sarkar na kha aching fel thei don em ni ti kha ril ruwa lo oma competent tok king tok takin applicant te chu omang u mani po film khurila mi ina min roi chakin omang u fel fai takin mani po in vongila sarkar na po thokang u ti kha kanin ngen thar le ni ta sela chona parukna chuan written an paltlang vek to a
interview chuan ma chon ti awang khan an tling ngei don ti na kha ani kher lo ni achan chu tunlai chana chuan exam na zong exam laklo chuan kum khata exam pathum pali chuangte an pe ni athiam laklo te phei chuan kum khata na pathum pali te an mu thei ni chuwang chuan tuna written up paltlang ta an reject le tak te po hi ti ngai na om to lo china hi chuan an ni point in pom se written an thiama an ma ni subject an thiam ani na chuan nadang exam le se ai thazok te po an tling thei tur angai la hetia an ma ni tlem te awanga applicant om zong zong zinga 1% chok te awanga hetia aram puma kan boi lui ai chuan an ni kha exam thale se thei top chua se na atam em atun lai exam tur tam lu to kani chung zong zong te churon exam travel se an tling mang ti kha ka ring tlat ni chona point to pera chuan MZP te po hetia in ti lar tum ang zia zanga peaceful lo zonga til an han til ve le vak mai chin hi na ati khai la kani tuna po hei kan hua na exam tur tam tak te an ti khai la ka interview tur tam tak te an khai la kani mi zanga te dikna chan vo hum him tum nan mi singli sanga zanga te kha an ti boi ti na nia chumi om zia chu an ma ani thlop tu ain alet za in an ma ni thlop lo tu kha an tam don ti kha hriat reng tur ni tin an ma ani an vatran te kha tin an vatran te kha ka va pu cheve ke ti na ni lo atam zok chu film khur tok lo an ni don chiang lu to ka ni zanga a hian film khur lo ti ve mei la lap tak ka chu zali vel hi chu an omin ka ring ani chung mi te awanga he te kan boi nu hi thil fu ber ani lo tun lai khovela a film khur te atai mama te khati ang te din chan na khovel khani to a khati ang ni si lawa he ta ache polo te chan na ta na film khur takalo ti tu te tor tir vak kha tun lai a om zi om to lawa chuwang chuan an ni chuan ngong an nei na chuwang chuan an ni chuan ngong an nei na proper channelin achang tu minister CM ne na te nor sela bo zui sela MSU te nen po hian thatakin thokho ta sela chu chuan kouri atu zokin arin oma zirlai te point an tor lo phanga tin MPSC point thatakin ma son pha te kha arin omani chung zong te chu tun laia chu zong chu tun lai current events sa chuan chu zong chu tun lai current events sa kanon chu zong chu tun lai current events sa karon soi chwa te chuan ni a min pompui tok po no ma pompui lo tok po no manga amai ro chu ram ta na thatna tur zel ani a tin kan thalai te point man lo son pha na ni theinan te le tuna kan thil boi puya te po hian ngai dan thar engem kan lo nei pha na ni turin tuna video te karon siam ani kalome